Nia eng pawh ni se i thu an sawi hmain Pathian hmai tawngtaiin i lo kun ang u. Lalpa, aw ka Pathian, tukin zingah Lalpa i Thlarau Thianghlim dilin i hmaah kan lo kun e. Tunah i thu kan sawina turah hian Lalpa thu dang engmah awm lova nangmah chauh Nangmah chauh ropuina rawn nei la. Lalpa, tunah i Thlarau Thianghlim kan mamawh a, kan kan ngen a, i Thlarau Thianghlim he hmunah hian rawn tir ang che. Chu chu Isua Krista hming lawm thusawiin kan dil che. Amen. Le vawiin tukin zinga kan thupui tur hi Isua kal theih lohna tih a nia, Isua kal theih lohna. A mak in ti ve mai thei a, mahse tun ang lai Hei boruak thil thleng eng nge in hria nge hre lo nge chu ka hre lo a, India ramah hian an buai em em a tun tun lai tak hi tiro. Tichuanin a Burma ah pawh kan buai reng tawh lo mi hei kum tel kan buai tawh a, khawvelah hian buaina a awm nasa a, khatia buaina ka ngaihtuahin thanthu pakhat ka hre chhuak a, I thu chu thanthu pakhat ka hriat chhuah chu thanthu ah tak tak pawh a ni lo, thanthu ah chuanin hma nang lai hian a ti. Hma nang lai hian ram pakhatah pakhatah hianin buaina an nei ve nih chu. Kum sangkhat zanga kum sangkhat zali bawr velah maw? Chutah chuanin medieval hun lai tak a nih chu. Medieval hun lai takah chuan buaina a awm nasa. Chu ram buaina chu pawn atanga indohna a ni lo. Mahni ram chhungah khan buaina a awm nih chu. Tichuanin eng buaina tak nge tih chu kum hnih chhung kha ruah sur tawh lo an ramah. Kum hnih chhung kha ruah sur tawh lo a, ṭam kha a tla a, ei tur mumal pawh an nei tawh lo maw? Ah, khan sangkhat zanga, sangkhat zali hun laiah chuan Walmart pawh a awm lo ang chu tiraw? Walmart pawh an nei lo a, supermarket pawh an nei lo, mahse an neih chhun chu farmer ho maw? Hetah hnathawk ho kha an ni bawk si a, mahse ruah a sur loh kha chuanin ei tur tha pawh an nei tawh dawn lo tiraw? Chuvang chuan a mipuite kha ei tur tha an nei lo a, tichuanin an anmahni tanpuitu tura an en ber lal khanin engmah an tan a ti bawk si lo va. Chuvang chuan lal hnenah khan a lal hianin dik lo takin ro a rel tiin mipuite kha thu khami thu khanin an thin kha a rim tan ta a ni. Lal hnenah khanin lal kha an puh ta a, kan chhungkuaah kan nute kan fate an thi a, lalin engmah min tihsak lo tih khan an lal chungah khan an thin rim ta a nih chu. Ei leh in tur kha min sem engmah a sem chhuak lo a ti maw? Amahna khawl khawm vek tih khanin lal kha an puh ta a ni. Tichuan mipuite hnenah khan lal khanin thu tha tak khat sawi kha a tum. Lal khan plaza hmaah khan mipui zawng zawng kha ko khawm. Lal khanin thu sawi a tum a, mahse tumah khan ngaitlak an duh lo maw? Lal thusawi kha ngaitlak an duh lo. Lal pawh hmuh kha an duh lo nih chu. Lal khan khati khan that deuhin mipui hmaah khan ko khawm a tum khanin A thusawi pakhat mah ngaithla duh lo khanin lungte nen an vawm an vawm vel a nih chu. Lal thusawi khan ngaithla duh lo. Tichuanin vawikhat chu mipui karah khan mi pakhat kha e lal hi a lalna atang peih chhuah a ngai a ti ta a ni. Chu pa chuanin a mipui hne beng hriat khanin in lal hi rorelna a ro a rel dik lo, lal hi lal dik a ni lo, fel a ni lo, mipui ten a lalna kan laksak a ngai tih khan mipui te kha a chawk tho nih chu. Tichuanin chu pa chuanin engtinge aw mipui te thinlung hi ka hnih ang a ti ta a. Tichuanin lal sakawr kha a la a. Chuan Lal Sakawr tawlai lir maw Lal ah Lal hming neih kha a la bawk a. Chutah chuan Lal Sakawr tawlai lirah chuanin tui in tur a dah a, thei rah thiang kha thlai hnah thiang em em kha an neih chhun kha a dah a. Chuanin chu chu a khuh ta a ni. Chuanin anmah ah chu chu pa chuanin a mite hnenah chuanin a rukin a ti. Plaza hmaah chu Sakawr tawlai lir chu in kal tir ang a. Chuanin a derin in tluk tir ang a ti ta a ni. Chuan Plaza mipui awmna hmaah khanin chu sakawr talai lir, sakawr, lal sakawr ngat maw, lal, lal sakawr talai lir ngat chu tikhan a kal lai tak chu accident ang deuh mai khanin an tluk tir ta a. Sakawr talai lirah chuanin a nge bua tih chuanin thlai hnah thianghlim, tui in tur thianghlim kha a bua a nih chu. Mipui ho khan an hmu a, chutia a bawt chiah chu chu pa chuanin maw a tho nghal a, Mipui hnenah, E, en rawh u, en rawh u, a ti ni chu tlang out a. In lalin tui in tur tha ber ber ama tan a la ru a, ei tur tha ber ber ama tan a la ru a, a mite a pe ve lo, a ti ni chu. Chutia tih takah chuan mipuite thinlung khan sahal ta maw? A va dik lo ve, a va fair lo ve an ti. Chutah chuanin lal bei tur chuan mipuite chu a insiam rem tan ta nih chu. Thinlung na em em sahal, an thinlung sahal em em chuan. Tichuanin lal lal thut lai chuanin chu thu chu a bengah a lo lut. Lal chuan mak a ti lutuk, a rilru a na lutuk. Engvang nge ka mite hi bum an awm a ti maw? A ri a a mu thei lo. Lal pawh khanin mak deuh mai chu lal pawh khan in tur tha, ei tur tha pawh khan nei bawk si lo. A thinlung a na em em mai ta. Chuan a chhiarhlawh nu kha hetah awm ve maw? Chhiarhlawh helaia ding ve mai mai engmah thusawi pawh a sawi lo. Mahse lal pindana thil thleng kha A hre vek, a hmu ve vek maw? Lal rorelna thutthleng bulah khan a ding ve mai mai. Mahse, Lal ina a hmuh loh kha ani chuan Lal thil tih dan zawng zawng, a rorel dan zawng zawng, Lal Lal thuthlenga thu chhuak zawng zawng kha a hre vek bawk si a. Chutichuan chu nu chuanin Lal kha puh a ni, mipuite kha bum an ni tih chu nu chuan chu chhiarhlawh nu chuan a hriat chuanin amah pawh a rilru na ve a ni. Chuan chhiarhlawh nu chuanin a haw a, a chhungkua hnete inah chuan thil thleng a hrel nih chu. E ka nu, ka pa, ka unaute u ngaithla rawh u. Chun hetia thil thleng zawng zawng hi lal atanga thil tih a ni lo ve a ti nih chu. A nu, a nu leh a pa te leh a chhungkua te chuan an ngaithla ta thusawi chu. Kan lal hian maw a ti. Ei tur tha pawh nei lo a nia, in tur tha pawh nei lo, tun pawh tunah pawh a cher tawh lutuk an ti. A lal ngei pawh a fapa pakhat ngei pawh a thi ti nih chu maw. Lalin engmah a sawi duh lo, mahse lalin a tuarna kan lal hi a tuar nasa lutuk a nia tih thu kha hre ta nih chu. Nu leh pa te chuan mak an ti maw, chu thu chu a thang ta. Chu nu chuanin maw chiarhlawh nu chuan chu lal hi kan lal hi a tha a nia, a dik a nia tih thu sawi chuan a tlang au pui ta a nih chu. Mipuite chuanin mak an ti maw, mak an ti, mak an tihna avang chuanin lal hnenah maw lal hnenah an zu kal ta, lal hnenah chuan thu dik, thu tha, eng nge thil thleng chu hriat duhin lal hma an zu kal a nih chu. Hma a hmaah lal khan biak mipuite biak a tum khanin mipuite khanin khawiah mah beng an dawh duh lo maw lungten an vawm. Mahse tunah erawh chuan an mi leh an sa an mutna a mu ve an ei ang ei ve maw an thawmhnaw hak ang ha ve hmeichhia kha an ngaithla daih ta nih chu. Chu an ngaihthlak avang chuan lal hnenah chuan thu duhin lal lal hnenah chuan awle Eng nge, eng, eng nge thil kan hriat te hi sawi rawh, tiin Lal hnenah an zu kal ta. Lal chu plaza hmaa chhuak a, a mite hnenah chuan en rawh u, a ti ta a ni. A lal thuamhnaw te chuan phelh a, a lal lukhum te an phelh chuanin Lal chu cher em em maw damlo in mipuite chuan an hmu ta. Tichuanin a chhungkua te a ko a, a fapa upa ber a boral ei tur tha kan neih lo vanga boral tih te thu kha a sawi chuanin mipuite chuan mak an ti ta a, E, kan lal hi lal dik leh tha em em, kan chunga rorel dik em em tu a lo nih hi tiin an rilru kha a thlak daih ta a ni. Mak deuh mai chu he thanthuah hianin kha mipuite khan lal thu kha vawi khaiah mah an ngaithla duh miah lo. Mahse tu nge an ngaihthlak tih chuanin hetah anmahni ei ang ei ve, anmahni thawmhnaw hak anga ha ve maw, anmahni hnathawhna anga hnathawk ve ha nu chhiarhlawh nu kha lal aiin an ngaithla duh daih a ni. He khawvel kan awm chhung hian Mak deuh mai chu Isua tih hming hriat mai avanga beng hup daih hi mi an tam lutuk. Kristian tih maw mai avanga beng hup hi kan tam an tam lutuk ni khawvelah hian. Chu chu vawinia hianin khawlaiah nge Isua kal theih lohna chu tih kan zir tlang a, chuanin tute nge Isua kal theih lohna kal thei? tih kan zir tlang dawn ni. Awle, Mathaia bunga ah i keu ang ule. Sorry, Mathaia ka tih, Marka, Marka bunga maw? Marka bunga ah khanin thanthu i Isua khanin Isua i in vawikhat chu Isua khanin Garasin ramah khanin a kal ta a, dil ral maw Garasin dil ralah khanin a zirtirte nen khan an thleng ta a, Marka bunga ah khanin. Tichuan Garasin dil ah an thleng chiah kha hetah ramhuai ina a man maw ramhuai ina a man pa khan Isua a hmuh khanin Isua lamah khan a tlan ta ta a nih chu. He ramhuai ina man pa hi kawrl te khan daih te pawhin a Bible chun an phuar thei tawh lo a ti nih chu maw. Chu chuanin Isua a hmuh chiah khan Isua hmaah khan a tlan ta Isua kha chibai a zu bu nih chu chibai a zu bu nih chu. Mak deuh mai chu tunah hian keimahni ah hian maw Satanan hnathawhna leh keimahni keimahni nuna Satena leh thil bawlhhlawh tam tak kan kaltlang lai hianin he Satena leh ramhuai kan kaltlana te hianin kan Pathian hmaah chibei an zu bu nih chu. Chuvangin i Pathian hi a ropui zawk, i Pathian hian thil tih theihna a nei zawk tih kan hre reng dawn nia. Chutia awm lai tak chuanin Isua hnenah khan, E, min hrem dawn a mi? a ti. Isua khan chhuak turin a tih tah khan, chhuak turin a ti a, chuan Isua khan i hming ang nge a ni? a tiin a zawt a. Tichuan ani chuan, Ka hming chu Nuaia a ni, tam tak ka ni si a, a ti. Tichuan Nuaia chuanin vawkte chhungah khan, vawk ho chhungah khan, vawk rual chhungah lut turin a dil ta. Isua khan, Awle, kal rawh, a ti a, chuan vawk rual chhungah khan a lut ta a ni. Vawk rual chhungah a lut tih chiah kha vawk kha tuiah khan an tla hlum ta tiro tih kan hria. Chuanin vawk rual tuiah an tla hlum an tih zawh chiah khan vawk vulhtute khan an hmuh khanin engtin nge an tih? Mathaia, Marka bunga chang sawpa kha khan engtin nge? Tin, Isua hnen an lo thleng a, ramhuai mana kha puan sina Rilru pangngai pu a thu an hmu an rawn hmu a, a ti. Tichuan an hlau ta a, tih chu. Tin, a hretute chuan ramhuai mana chunga thil thlen zia leh vawk chanchin te chu chung hote chu an lo hrilh a. Tin, chung hote chuan ani chu an ram ata chhuak turin an ngen ta a, a ti ni chu. Engvang nge Isua kha an ram ata chhuak turin an tih? An vawk vulh te an boral tak vangin mi ni lo. Kha ramhuai ina mana kha pangai taka an thut kha an hlauh vang khan Isua kha chhuak turin an ti ni. I theologian pakhat chuan Iowa khan i vawk vulh te hnenah khan research tiin zawhna a zawt a ni. Hemi chang, hemi bung, hemi thanthu avang khanin. A thian an ti ni Michael D. Kell chuanin These Iowans farmers noted that 2,000 dead pigs in the lake would have been disastrous. Maw khatiang anga vawk sang nih han anmahni lui a thi tur kha a pawi dan zia tur chu a ti nih chu. Because it would have polluted the local water source. An tui in tur kha ti bawlhhlawhin a ti bal vek dawn a ti nih chu i vawk vulhtu pakhat chuanin. Tichuan engtin a ti zel, They should have been mad because their pigs are dead, not afraid because of a demon that disappeared a ti. Vawk vulhtu pakhat chuanin khami an an vawk vula kha a thi kha thinrim zawk tur an ni a ti nih chu. Khami ramhuaina mana kha pangngai taka awm a awmna an thinrim zawk lovin helai an vawk an vulhna thi kha an thinrim zawk tur a ni tiin a sawi daih ta a ni. Mak deuh mai chu hei hi Satana thil tih ka tia, a chhan chu tunah pawh Google ah pawh en en ula hei kan Bible chuan vawk kha tuiah an tla hlum a tia. Mak deuh mai chu vawk hi tui an hleuh thei a, tui an hleuh thiam a nia. Khatia tui a tla hlum tur chuanin a awl deuhin vawk te chu tui hleuhin hetah maw him an him thei nih chu. Mahse Satana thil tih ka tih chhan chu he vawk te hi vawk hi engmah atan a tha lo, thil pakhat chauh tan a tangkai ei atan a ni mai. Entir nan lawi te bawng te ngaih tawh ula maw hnathawh nan te kan hmang a chuanin bawng hnute te kan nei a tawh kha a sa ei mai ni lovin. Chuanin ar te ngaihtuah ila ar hmul ar hmulin thil tam tak a siam thei a, chuanin a ar hian ar tui min pe bawk a tiraw? A ar sa mai ei tur ni loin mahse vawk chuan maw engmah a ti chuang lo, engmah ti thei ni lo, ei tawp kha a ni mai. Ngaihtuah ula kha sang vawk sang hnih vultu te ina an ei leh in tur a bo vawi leh khat a bo kha khamiah khan an thin a rim lo nih chu maw kum tela an deih tur an ei leh in turah khan an thin a rim lo an thinrimna chu leh an hlauh em em na chu nge kha ramhuaina a man a kha pangai taka awm ah khan kha kha an hlau daih zawk a nih chu Michael D Khel chuan engtinge tih sap tawngin hetah kan ziak a. An vawkvulh te thih ai mahin ramhuai a bo kha pawi an ti zawk a ti. A mak tiraw? An ran thih kha pawi an ti zawk a nih chu. Setanan an nunna thil a tih mek kha maw hlau lovin Isuaina an nuna thil a tih theia kha an hlau zawk a nih chu. Tam takah chuan maw kan harsatna hi harsatna hriat a nih avangin nuam taka awm ai awm hi nuam kan ti zawk. Hetah hriselna hriat lohna kal ai chuan. Chuvangin kha mite khan Satena An nunna Satanana thil hna thawh mek lai kha hlau lo khanin Isuaina an nuna thil tha a tih theihna kha an hlau zawk daih ta nih chu. Chuvang chuan Isua kha chhuak turin an ngen a ti ni. Isua hian a hnial ve lo. Isua kha chhuak turin an ngennaah khan Isua khan a hnial lo maw? A hnial ve lo. Chhuah tum a ni mai. Tam taka rawng kan bawlna pawh hianin mi tam takin kan thusawi tur an ngaithla duh dawn lo. An ngaihthlak duh lo chuanin hnial kher a ngai lo. Isua angin kal bo mai rawh. Isua khan hnial kher a tum lo. Isua kha an hnar chuanin Isua khanin hnial miah lovin kal chhuah a tum mai ta a ni. Tichuanin Marka bunga chang 18 chuan tinge tih? Tin, lawnga a chuan dawn lai takin ramhuaina man hnua khan Isua hnena awm reng a ngen a, ti. Ramhua, a hming, a hming a mak ka ti khawp mai a, Bible ina a hming a pek hi maw? Ramhuaina a man hnua tiin hming a put tir a, tiraw? Hming pangngai pawh be ve lo. Ramhuaina a man hnua tiin a pe a ni, a mak lutuk. Hei ngaihtuah la, a, khatian A khualzin lai pawn an hmu dawn, E hei hei en ro en ro, ramhuaina man hnu a nih saw an ti ang a tiraw. A thut mai mai lai pawn chaw ei lai pawn no eh naupang ho ina an tih dan tur chu ngaihtuah la maw. No a khuah khan a hming a thang dawn bawk sia tiraw. Eng mi zawng zawng an hriat kha a ni bawk si. Ramhuai e en ro en ro saw saw ramhuaina man hnu a nih saw ramhuaina man hnu a nih saw an ti ang a. Mahse he hming hi hetia an sawi a pangngai taka an hmuh khanin a testimony a ropui dan zia tur chu ka ti thin a ni. Mi ho khan e en ro saw ramhuaina man hnuah an ti ang a, mahse pangngai deuha a kal khan hmu dawn bawk si a, e nang ramhuaina man hnuah tiin an ko an ko chi engati nge pangngai deuha i kal a an ti ang e ngaw rawh. Ka than thu, ka chunga thil thleng ka hrilh ang cheu, tiin a testimony a mawi dawn lutuk a ni. Pawh ni se hetianga ramhuai man ramhuai man hnuah khan Isua hnen ah hnehna awm kha a ngen a nih chu. Keimahni SDA commentary a sawi dan chu engvang nge a ngen tih chuanin kha ramhuai kha a lo let leh a kha a hlau ni. Isua min chhandamtu kha a kal daih chuanin kei ah ramhuai kha an lo let leh Maithei a ni tih kha rilru puin maw Isua kal kha a zui kha ngen a ni. Mahse Isua khan engtin nge tih? Mathai bunga chang sawmpakua ah chuan, Nimahsela, Isua'n a phal lo va, a ti. A hnenah, I inah i thiante hnenah haw la, Lalpan i tan thil a tihsak che hi a ropui zia leh a khawngaih zia che hi va hrilh rawh, a ti ta zawk a, a ti ni. Kan commentary chuan a sawi zel a, engvang nge Isua khan a phal loh tih chuan a ti. Lalpa Isua chhan aman a chhandamnaah khanin hlau mah se Isuain chhandam i ti tawh. Ka thusawi hi ring la, kal rawh, rawngbâwl rawh a ti ta a nih chu. Tam tak helaiah hianin kan awm a, mi tam tak baptisma chang kan awm tawh tiraw? Tam tak chhandama awm kan ni. Mahse chhandama awm kan nih chiah hianin kan thinlung teah hian hlauhna a la awm reng maw? Chhandam ka ni tawh nan a lo kal leh leh dawn em? Chutichuan ka tlu leng em? Chutichuan a awm leng em? Kan ti thin. Mahse Isua Krista chuan engtinge tih hlau suh, kal la maw, rawngbâwl rawh a ti daih a ni. Ka kiangah i awm kher ngai lo, rinna in chhandam i nih tawhah inring rawh ti ta nih chu. Rawngbâwl turin a ti ta a ni. Tichuan, bungsawm, bungsawm, bunga chang 20 chuan engtin nge tih? Tichuan a kal a, a ti. Dekapolis khuaah te chuan Isua, Isua'n a tan thil a tihsak ropui zia chu a tlang aupui ta a, a ti. Tin, mi zawng zawng chuan mak an ti hle a, a ti nih chu. He Dekapolis tih hi khawsawm tihna a ni maw? Deka tih chu Ten maw 10 tihna a nia, Police tih chu hei entir nan Indianapolis kan tih te maw hei hi city tihna a ni. Decapolis tih chu khua sawm awmna pakhat tihna a ni mai a. Gerasin hi chu an chu ramhuai na man pa an awmna hi khua pakhat a ni ta. Chu khua sawmah chuan tlang tlang au pui ni ta a ni chu. Tichuan hei mi zawng zawngin mak an ti a tih hi tawng bulah chuanin mak an ti a tih hi maw hetia mak mai mai ni lovin mak an tihnaah Isua Krista an ring tihna a ni. Maw? Mak an ti mai mai ni lo. An mak tihnaah khan rinna-in a kalpui a ti nih chu. Chuvangin Isua kha Isua ama chanchin hrilhin Isua atana thil tihzia, ropuizia chu a tlangaupui avang hian mi tam tak kha Isua an ring a nih chu. Hei map-ah te hian Decapolis te hei Galilee dil, Atanga Garasin khatia khawsawm khawsawm awmnak khanin maw a tlang aupui ta ni. Mak deuh mai chu hetah Isua in a rawng a bawl thei miah lo he khuaah hian. Tiraw? Isua kha rawng rawng bawl turin Isua thusawi kha an ngaithla em? Ngaithla lo. Engtinge an tih? An hnar daih lo ami Isua kha? Mahse Isua an hnarna maw? Isua ina a rawngbâwl theih lohna ah, Isua kal theih lohna ah chiah khan tunge kal thei? Tunge rawngbâwl thei? Kha ram, ramhuai ina a man a kha maw? Ramhuai ina a man hnuah khanin rawng a bâwl thei tlat mai nih chu, tiraw? Chuvang hian, chuvang chuan Isua khan rawngbâwl tura min koh hin tam takah chuanin Isua kal theih lohnaah hianin kan kal thei. Zirtirte kha engti turin nge tirh? Maw? Kohhran member ni turin a ko vem mi zirtirte kha? Kohhranah a pulpit helaiah thu mai mai turin a ko vem mi? Maw? Ni lo, engti turin nge mihring mantu ah ka siam ang cheu a ti ni. Chuvangin rawngbawltute hi tute nge? Member zawng zawng te hi kan ni, rawngbawltute chu. Tam zawkah chuan maw Pastor tih title mai avanga hlau leh bengkhup an tam lutuk khawvelah hian. Chuvangin hei kan mahni hnathawhna te hi ngaihtuah ula, Kan hnathawhpui te hi Pastor in khawiah mah a pawh thei lo. Mak deuh mai chu maw? I hnathawhpui te, i thian te maw, i thenawm te nitin mi i hmuh te kha Pastor in nitin a hmu ve lo. Khang te kha ni Pastor kal thei lohna, i kal theihna, i rawngbâwl theihna chu. Kan veng te maw Mizoram a kal kher a ngai lo, pawisa seng in hetah mission trip kal kher a ngai lo, i veng maw nangmahni awmna in hnathawhpui te in thian te hetah khan zawng zawng kha i rawngbawlna i mission trip a ni mai ni. Vawikhat chu hei tunlai chu ah kum li lai golf hi ka vaw tawh a, hei ka thianpa nen hianin Andrews ah hian golf hi kan vaw thin a, Andrews ka awm lai khanin kar khatah hian vawi khat hi golf ka vaw thin a, chulaiah chuanin vawi khat chu keimah tein ka kal ta, golf vuak chuanin mi pali hi tikhan ih an dah an dah hian mi pali nen khan in vaw tlang thin a, chuanin keimah te hian ka kal a, ah golf kha Hetah i mi pathum maw ka hriat ka hriat miah lo te nen han vaw tur han ka kal tlang e hei i in partner pakhat ka ni a ka ti a nge lo ka rawh ka ti chuan golf bag kha ti khan kan dah a a ti khan kan in introduce a tunge i nih tunge ka nih ti khan kan introduce a. Chuanin vuak te kha kan vuak dawn te khanin anni chu maw zial te an zu a, zu te zu te an in a, a pawi ka ti lo. Khan a chang chuanin golf ball kan vuak fuh loh lai te hian kan nui del del mai a ti khanin kan in sawi an in ang lo a. Chuanin kan vuak that leh e i va thiam ve min zirtir ve rawh ti khan fiamthu den khan kan be thin ta kan bia kum sawm kum 60 kum 90 mi maw hna thawk thei vak tawh lo te nen khan khan kan ka vuak pui a. Chuanin min zawt a, E, i naupang sia enge tun tunlai enge hnai thawk em? min ti a. A thawk lo e, tun chu hei i Indiana atang hetah Michigan ah college kal turin tun hi Michigan ah ka awm a ka ti a. A, daih mai ang engtin nge Michigan ah daih te i awm a? min ti a. A, chu hei tunah hianin i Adventist Christian ka nih avang hian public private school Andrews University ah hian lehkha zirin ka kal a ka ti a. Chuan e engei zira min tia. A tunah hianin pastor pastor ni turin lehkha ka zir a ka ti chiah mai chu. Maw pastor ni tura lehkha ka zir ka ti chiah chu an an mahni body language maw an thil awm dan zawng zawng kha a dang daih ta a ni. A hmaa fiamthua kan infiam dan leh an tawng Mak deuh tia kan in tawng kan in biak dan maw easy deuh kan biak dan te kha a bo daih. Min be tha ngam tawh lo ti mai maw min be tha duh tawh lo mak deuh mai. Pastor ni tura lehkha ka zir ka tih te kha ka tih chiah khanin min hmuh dan leh min biak dan kha a dang daih ta a ni. Mak deuh mai chu Pastor tih title mai avang pawh hian mi tam tak hianin an beng an hup daih. Chuvangin rawngbawltute hi tute nge? Kristian zawng zawngte hi kan ni. A chhan chu maw, rawng kan bawlnaah hian hei kan thiante, kan chhung leh kuate hian ngaihtuah la, rawng kan bawl dawn hianin I hnathawhpui te hi pastor te aiin nangmah hian i pawh thei ber. Mi tam takina an ngaihthlak duh chu maw anmahni buaina anga buai ve, anmahni kawrhak ang ha ve, anmahni harsatna a harsa tawng ve te hi an ngaithla duh ber. Hetlai chunga an hmuh ang mi erawh chu an ngaithla lovin anmahni leh anmahniah pawh thu an sawi lo thin a ni. Research Christian leh author pakhat lehkha ziaktu chuan a research ah chuanin rate of conversion hei seminary ah kan zir a, seminary ah hian hei a pawimawh lutuk tiin kan zir nasa a. Rate of conversion tih chu entir nan Christian ni lo atanga Christian in ni maw rate of conversion. Hetah hianin mi za ah hianin hei tunah hian kan I kan inkhawm lai hian walk-in an tih chu hetia lo lut tawp maw sawmna nei ve lo hetia lo lut tawp lo inkhawm ve tawp hi he keimahni Charlotte Mizo Kohhranah hian mi za kum khatah lo lut se maw sawmna nei miah lovin mi za mi pathum atang mi pali hi an in convert dawn an ti ni. Maw research data chuan tichuanin special need ministry special need ministry ah chuanin entir nan hei tanpuina ngai maw tawngtai pui ngai te pawisa sum leh pai ngai te maw ah chhiat ni that nia special need a rawngbâwl pui chu mi kum khatah hian mi za he kohhran hianin mi za pui se mi maw Christian ni miah lo pui se mi za mi pahnih atang mi pathum an convert dawn a ni an ti. Chuan program maw entir nan a i revival te chuanin thil dang dang week of prayer maw tawngtai hapta khatiang te program tam tak avanga conversion rate hi mi za ah chuanin mi pathum atang mi pali an ti ni conversion rate. Chuan pastor maw pastor rawngbawlna pastor rawngbawlna avanga mi tam tak convert hi mi engzah nge tih chuanin 0 to 3% a nih chu. Pastor hianin ringlo te hnenah hianin pastor a nihna ah hian ruang a zu bawl se mi za atang mi pathum a tam berah conversion rate a nih chu. Tichuanin thiante leh unaute maw Kohhran member tena anmahni thiante hnenah leh anmahni unaute hnenah rawng an bawl a, an tawngtai sak a, thian a an siam a, hmangaihna avanga rawng an bawl hian conversion rate hi engzah nge tih chuanin mi za 70 atang 90 a ti ni chu. Hei hi kan en a kan kan zir tak tak chuan maw rawngbawlna hlawhtling ber chu member ten rawngbawlna hi. Kan ta, ka ta a ni tih an hriat a, mahni thiante leh mahni chhungkuate hnena rawngbâwl hi a hlawhtling ber an ti a ni. Engvang nge tih chuan pastor hna chu nge? Pastor hna chu maw beram vengtu an nih angin a beramte an veng tiraw? Mahse beramte kha hetlai beram a vengte pawn lam atanga Ko ko luttu tur te chu tunge beram te vek kha an ni maw? Chuvangin eng Isua khan a hre lutuk. Engvang nge Isua khan nitin kha hetah a dis a misual te hnenah chaw ei pui a tiraw? Farisai te khan e misual te chaw ei pui thin an tia an kawk a. Mahse engvang nge Isua khan mi helai tumahina An hmuh duh loh mi hnenah khan engvang nge hun kha a hmang reng tih chuanin hei vang hi ni. Thiante a siam hmasa a, tichuanin an mamawh thil kha a pek sak a, a tihsak zawh hnuah chauh khan mui zui rawh u a tiin. Chuvangin rawngbawltute chu tu nge? Kohhran member te hi kan ni rawngbawltute chu. Tichuan Marka bung sarih khan engtin nge tih? Khatia ramhuaina mantu khan Decapolis khuaah tlang a aupui hnu khan a hma kha chuanin Isua kha an nar chhuak. Mahse bung sarihah chuan engtin nge tih? Decapolis khua khan a Isua kha a zu kal leh khain Isua kha hnar loin tunah chuan mipuiin an zui tawh a nih chu. Tunah chuan a hma khan bunga khan an hnar a mahse tunah chuan damlo te a hnenah an hruai tawh zawk a nih chu. A hma khan Decapolis hma Decapolis ah khan rawngbâwl tura Isua kal khan an hnar chhuak a, mahse Isua kal theih lohnaah khan ramhmuaina a man a kha a kal thei tlat. Chuan ruang a bawl thei tlat. Tlang aupui hnuah khan Isua kha a kal thei chauh a nih chu. Chuvangin mi tam tak hi, chhungkua inhriat te hi mi tam tak hi maw Pastor te hnenah hruai kher a ngai lo. Nangmahni hi ni rawngbawltu te chu. A chan chu Pastor hnenah in hruai chiah khanin an beng an hup nghal mai thei nia. Tawngtai saktute chu tu nge? Hmangaih theitute chu tu nge? Keimahni inngaihtuahin tute nge rawngbâwl theitute chu tih chuanin tu dang mah kan ni lo. Tu dang mah an ni lo. A, engtin nge enge kei chu a kan kan Bible pawh ka hre chiang lova inti pawh ni maithei maw? Kan thu a dan sawm pawh chiang takin ka sawi thiam lova inti pawh ni maithei. Sabbath ni pawh engtin nge a sawi dan pawh ka thiam lo va, in ti pawh ni mai thei. Tichuan kan rinna, rinna 28 pawh a tha takin Bible keuvin ka sawi thiam lo, in ti pawh ni mai thei. Mahse Isua khan kha ramhmuaina a man hnuah khanin eng nge thu puang turin a tih? Dan sawm a mi? Hetah e thil thleng tur maw thupuana thil thleng tur kha a mi? Rinna 28 kha mi ni lo, eng nge eng tung eng thu nge sawi tur nen tih i nunah i Pathian khawngaihna kha zu puang rawh a ti ni. Isua khanin i testimony kha zu puang rawh a ti nih chu. Rawngbâwl tura kan thusawi dawn hian maw hei hi hriat chiam a ngai lo. Tumahina an hnial thei lo chu ang e. I testimony kha ni mai. Enge ropui ber, enge i thusawi ropui ber chu ange tih chuan maw Pathianin i tana a khawngaihna che kha ni. Tuman an hnial thei lo. Tuman a ni lo, a khak tiang i tawng lo an ti thei lo. An ti thei lo. Engvang nge tih chuan mi nun hneh theitu chu i nun hnehtu a kha ni. Kan hrethiam em? Midang nun hneh theitu chu i nun hnehtu a kha ni daih. Chuvangin hetah thiam deuhin i sawi theih kher a ngai lo. Tukin zinga Bible chang kan sawi kha nge midangin ka zirtirte in nih engtin nge an hriat ang a tih kha engtin nge kha in saw khan nangmahni leh nangmahni in in hmangaihna ah hianin midangin ka zirtirte in ni tih an hria ang a ti nih chu. Dan sawmin zawm famkimna a ti lo. Heta Bible in hriat chianna a ti lo, engtin nge tih? Mi in in nun nun dan leh in hmangaih dan an in hmuh an hmuh chiah kan e, he mite chu Isua zuitute an nih hi. tih an hria ang, Isua'n a ti nih chu. Chuvangin hei sap tawng chuan sap thufing chuan engtin nge tih tih chuanin sap thufing chuan maw go and preach a ti. Go and preach the gospel but only if it is necessary use words a ti. Pathian thu chu sawi la, Pathian thu chu puang rawh. Mahse, tawngkam a pawimawh em em loh chuanin tawngkam hmang duh suh an ti ni chu. A nge an sawi tum? Pathian thu hriltu thei ber chu a nge tih chuanin mi kan hmangaihna a ni. Kan tawngkam atang ni lovin kan thil tih leh mi kan hmangaih danah hian a ni. Chuvang hian maw Isua hian a kal thei lohna he khawvelah hian a tam lutuk. Isua tih hming maw Christian e tunah phei chuan kan khawvel ngaih tawh rawh Christian ka ni an tih phei chuan maw an beng an hup nghal chuvangin Isua kal thei lohna hmun hi a tam lutuk mahse kha Isua hming pawh sawi thei lohna hmunah khanin tute nge kal thei keimahni hi kan ni kan kal thei tlat rawng kan bawl thei tlat chuvangin Isua tan Tlang au ve ang che. Isua tan kal ve ang che. Eng engah mah i sawi kher a ngai lo. I testimony kha sawi mai rawh. Tichuan maw, a ngaihthlak duh loh chuan maw, Isua tih dan khan zir rawh. Lungah khan lo let ve mai rawh. I hnial chiam ngai lo, a ngaihthlak duh loh chuan e a ni maw ti la, awle ti la, hmangaihna in thu sawi lovin hmangaih tawp mai rawh. A tawp a tawpah Isua chuan hnehna a la chang dawn tho tho. A chhan chu maw, ka thusawi a ngai lo. Pathian hian i thusawi hi a ngai lo. Lung te pawn thu an sawi thei tiin lawm Isua khan. Chuvangin mahse rawngbawlnaah hian rawng kan bawlnaah hianin tunge malsawmna nei ber? Keimahni hi kan ni tho tho. Keimahni hian malsawmna kan nei tho tho. Chuvangin tunah hian Lalpan i tan thil a tihsak che hi a ropui zia leh a khawngaih zia che hi va hril ve ang che. Lalpan kan thusawi te mal min sawmsak ang che.